clear to te in zawain chi bai ule tuntuma hian zoram mi puite min thonga min tin em tu F.Lallawmkimi lungawi Thihdan chungchanga pu David Sailo thuzia kan chiaranga chumi ma in clear to chen khaten F.Lallawmkimi Thihdan chungchang hrichang lo tan khotlir news in an posi kan hantar lang masale photange F.Lallawmkimi kumsum thum pakhat pupi chi lalram ruata nupui lunglei zobok veng hlun chu March ni som pahnih khan lunglei civil hospital a ain entir zo chu lunglei police thana bul thingpui dora an chawlh in a inthiara heta hian nawashina wangin a hnu dewa a thizui ani lunglei atanga thudon danin F.Lallawmkimi hi lunglei civil hospital OPD a ain entira ake avuna wangin doktorin alung endik turin na ti a cardiologist doctor alo omlawa wangin ain entir theilova anin entir zo hi thil engmolei turin an wakwala lunglei police thana bul thingpui dora an chawlh in inthiara du thu asoya a inthiarna lama hian nawa hringani hetianga nawa hrin awang hian ama hruai tu te chu lunglei civil hospital a kalin thil om dan an hrila hospital duty te chuan khumarwa lo thu le an admit theilo thu an lo hrila wangin mitlawng ten lir theirem chang hmangin John Williams Hospital an panpuia tlaidar thum le achan veya John Williams Hospital hi an thlengani John Williams Hospital a hian gynae doctor alo omrem chan lo awangin doctor chuan lunglei civil hospital lambiak sakin lo boipui tura angin tlaidar nga le achan veya lunglei civil hospital hi panpui ani a hemi hnu rei lo te a F.Lallawmkimi hi biak theilovin a omzuia tlaidar rukle minute somthum panga a athia athi chan hi sudden cardiac arrest ni in doctor te chuan an soi F.Lallawmkimi hi anaupai ashin huntura chutlok chu April ni som pasari ani F.Lallawmkimi hianin naute mipa kejin ni le gram zasaria rit ashing ani F.Lallawmkimi thina chungchanga pu David Sailo thukhochang max chungchanga ham thatna ming thatna kan zon laite modi scheme nen in pol noi tok vela mi pui kan fa mek lain zobok nu naw chunga thina hi arun thlaka amwal pho thlak top bok doctor mechelam thiamna bik nei kan gynecologist te anmol phowa kan damdoi inte kan dam pui lo zia le tha anti man lo thin zia afia le kwar bok mol pho na chu mithiam tia kan pan te chuan anela hun lo an ti chu damdoi ina ni lo police station bul thingpui dor in thiarna ti vela na Washington hulani hi na washing hilangai thiam sham po ni ila anhulama thil thleng hian ril ru atina a thina tirim hial thina thleng turin mi nuna kanin pasqual vel ni in angai thei hial nia kan thiamna afum felova kan damdoi in kalphung fel lo zia tarlan non on na ani ber damdoi test nan min mangchin Mizoram le phailam in entir in anlo na chu natna zon chwa hian ani fo mai nanna din mundik tak zon chwa chumi damdoi in pek chat chu phailam damdoi in lian zo ka an ti dan ani fo chin keini a hi chuan doctor zongzong chu an ni lo mai the stethoscope ne min dabrak raka an ziak chawa he hi lo chin photla thakhat nuwa in lo kal le donya min han ti hi chu khadam doi kha thakhat chung kan tak tan en chin na min mangtluk ani lo photla lo chin photla ti hi chu damdo in risakna experiment in manna rong akai china ngai angam chin lo zobok nu thi na hian ra tha chwa se khat taka chawle wak vai natwar kha khwalbuk changlo mari naw pai cheu po min sha chwa ti rum nuna hlutzia hi medical lammi te hi ashe chiang ber tur an ni lain engtin nge khatianga thi tha to abei fat kha kan in pasqual mai thei ti hi thin tirim tu lai chu ani minister MUHSC tipon chul renglo de hian kan hospital management lamle nursing care te hetiang emergency lama kan hufwal le mual phofo chinna te hi mudmo hnar mo neya siam that mai ni lo a thlen to lo na na sutlang ngam lo nei hau lo turin action chu a thlen na mual tura nge thlen tirmol te tipna traffic jam chin fel dan zon aya traffic jam in line moi lama choi moi kan ho te tlat ang deuh hi ani ber mai he thil thleng hi arun thlaka
in soifel ain nun na hlo na a mo phur tu te hi nun na hlutzia an shat nun nan tal engmo chu twar ve tlak an ni nge ye thir tu te enge kan ngai dan ni vele comment lama han hnut chaila vo in ni som paruk thathum sang ni som ni paruka max 2.0 hon in khom assembly annex conference hall aneya health minister pilal rinpui chuan F.Lallawmkimi kumsom thum pakhat pupi sil rempuya zobok nupui raitsia thi chungchanga ngai damadil health minister chuan F.Lallawmkimi chan shang awanga civil hospital lunglei naw nei turakal enkol thei anilawa thina hiala thleng chupoi ati thu soin minti lungai ema lusun chung te kator pui tak zet ati khum a omlo tia F.Lallawmkimi narani chuan aril ru ati na thu soin bilal rin pui chuan chanpui ngai chanpui theilawa ka department an om hi alung chha thla ka tak zet ati a minister ani na anga ngai dam adil thuwa soi Jodan ni lehe kan in kom chanber heta kan ron kal chanbera han lutai la I khaminia in entir dan le thil thlen dan kha min han ril ta la angemo akara in zo chi zo na kan nei chuan kan pot chatak jeng kan in zo chho mayanga India khami kan dam toy nan han kala in thil ton dan kha in dot khan ni som pani kha in check up hun le shim kha ni ta March ni som pani khami kha I zobo ka tang khan in gwale cham vela gam pheita mo chuan I hospital John William Hospital in check up natur mun dik tak chu ani ta ma se kan thlen ma khan kan han phone na doctor te khan lo lo ta khawang khanin a kal thon top aya chuanin kavung te hi a shim ve a ti khan civil la ka in check up meyang ati ve ni kain entir na ma sa thawania atia chuanin kha civil chu an kal ta mo chuan khami kha doctor khanin alo en khan lomte khan in siama du thu te kha lo soi ve a chuan khata khan enge in siam du chan te lo tia doctor chuan khamiya khanin hei avung na salu tukte le mo I ba ka ge ma hi tet lai changa hei lung lam pang har chat na nei ve kan ya ti ver khan a soi ve ni har sat na kha chu a soi ve a chuanin ta khan doctor chuanin avun dan vela khan nge rin hlel te po lo nei ani ang kha chu kan va shevek lova chuanin ta khanin lung doctor hne na kal le tu kavakal tur khan ati ta doctor khan chuan dam doi te kha chu chaw ni chuan kha an lo chhuaka lung doctor hne na kan vakal do na kan vakal la chuanin doctor na khati to me yang khalai kha chu alawin kalani ta la hian alo to lawa chuan maro chu kai ni po kha ta han doctor kha a in kala lo wati po ha kan ti to lem chuang lo wati kan I tho doctor anin check up khan injin ni kan let le lo ka nga injin ni ya check up kha local le tura ati khan ya maro chu kavung na sa injin ni chu pe zan lawatia chuanin ta khanin I thojana local le mai ro ti khan nin tha ta doctor nen kha chuan mo chuanin ti khan lung doctor kha lo to lo nen khan I bus station lampang pan khan kalta chuanin khata khanin khami kan hopa khan hei dam doi le na te lo ni phei ve ta khanin I hopa khan kan lei phei ve mun khata te lo lawa mun ni mun thuma ti khan kan zot phei ve ni chu chuanin ta khan kong chan ve ve kan kal khan kakal pe to lo ke hin na lut tu ka reksoi ni kalang u atia chan ole kan ti kha rekso chuanin de khanin kan kal ta chuanin I bus station chu kan zu thenga thingpui dora lo ma sa zo ka khan shevek thonga I ma sa zo ka khanin chu kan chol ta mo chan ta chan chaw kha ei du a chaw te po chu han order ra chuanin ta khanin a chaw po chu a ngak zo lo a ngak man lo ni chu chuanin ka chhuak anu atia chuanin apia cha zok a khanin I thingpui dorom ve tho ta ni chuanin ta chuanin an tuangi chu anu chu avakala chuanin kapi in bedroom kan lo manglo kang ka fanua ka chhuaka avati ni chuan ta po chuan a zui phei to kan zui to ni chu mo ta chuan hei I chabi om na hi kan shelowa a lo ti in a lo chang ani chu chuanin kha lom te khan
i bedroom mom ta chu hei kan she to thau da mai kan kal thau ta chanin khami kha bedroom mom na lam chu pan phei bing ta cha bi lawan ti po khan chanin i ka in sum thei to lawatia bedroom po chu a in kal ta chanin bedroom bang kha an namani te na kuthiana vwana lelam pangkha bangkha vwana chanin ta chan i nawa chu lu chu ron lang chu ni ngal we ta chuan anu khan an doma chuanin lomte chuan usate nawin san min pe ati roi khan naw chu aron ka thata chuan kha hei for stop khan tla lo khanin akuta khana lu kha chu kan dom to thau wang khan ta tang hei lo nal ve lo pial tla ve ni chu mo chuanin ta khanin keima khanin i damdoi na hianin phur pheimeng urek so hian katia ase anu khanin an twange chuan mo ma hi kang khoi chengam lawang e a thalawang no te tan nen hian nang ma kha rang tak khan tlan la damdoi ina do nurse va shwai mei ro min ti ni chu ama hang khoi chengam to lo ni chu ve in hei lo thon mang ang ve to nen khan chan ole katia kan katlan phei tarik so chuanin tlan phei kha i chu kong te kha an siam lai te kha lo ni ve ni chu mo chuanin kan van duai vel tu kan ni chu chuanin ma se kata han rickshaw driver bula pokan emergency kha potla kal tang to bro tor nga ya ni chuan ke mang ka tuar me yang ka ti ni chu chuan ti khana kal tanga i ti khan duty en lo ma duty ni na pokan soi thatak chuan min chwa tho he eng ma har chatna min siam chuang lo ni chu mo chuan ti khan i casualty kha ka han thenga we ka he kambang ang ve to ni chu ka hlau ve bok meng khan chuan trap de upur khan kawa khur de chung kan kawa kala duty bula khan kapi min puira una kanavin than bula na wa sing ringu ta chu chu kan khoi ngam bok si lawa kan lo phur ngam lawa min puira u lo kal ro u khatar khalo kal ro u ka ti ni chu mo chan ta chanin nar sau khanin alai shui tun nge chep chat min lo ti ni chu duty chuan mo chuan chu po chu eng ma kan shelo kan khoi ngam lo kan thiam ve si lawa ka ti ni chuanin min pui sam ro u ka tia mo chuan i khum min pui sam ro u ka ti zo chuan nurse nu chuanin ti hian min tia alai chu lau thong su hadam deuh khan ro lau thon lo chu alai shui ber in la chep chat lawa lau thon lu tu ka lo ania hadam deuh khan nang ma kha phot ro min ti ni chu e ka va mang ang lu ve lu tu ka chuanin ta khanin i ke ni chuanin khum ro kan nei lawa chu wan chuan kam ti ngei na kan shilo ti thei kan nei lo an lo ti ve ni chu mo chan ti ngei na kan shilo te kapi ti da min ngei to sakula min pui sam ro u ka te ni chu i ti ngei na kan shilo wa ka ni chuan khum ro kan nei lawa chu wan chuan John William ma chuan i phur phei mei ro u min ti ta ni kai ma khanin John William ma chuan doctor lawa ka tia mo chuanin heta po khum ro si lo ti ngei na kan shil ngang lawani an tia chuan ti khan ani chuanin ka zulam le ngai don ni mo hakatia chuanin nurse khan nang mai zu kalangai to lawa i nang chu John William ma ti khan rickshaw khan lo va pheila chuan an ma ni chu phone lai chung chu phone la rickshaw lo mang se rickshaw in lo phei ro uti ro min ti ta an ma ni lai chuan ka phone ngal thau ta ni chu chuanin anu hi an twang hi ka phone ka shilani chu mo chuanin i ole tia an lo phei ve ni chu chuan keima chu ka lo va phei ma sata chuanin i JW chu ka va thlenga chuanin i nurse ho te chu ka va bia ni chu chuanin nurse duty hne na po ka tia kanawin i thana bula nawo nei ringota min pui ra u ka ti ni chu mo kan mang ang lu tu ka tia nga tinge civila in kal lo civila kal ra u min ti ni kai ni chuan doctor lawa anti doctor an lo lai ni kai ni doctor lo lai ani ta tro an lawa chuanin ta khan kan kala sota tangin i sota JW wa vakal ro min tia min ron ti ra ka ti ni chuanin doctor si lawa chuan chuan ser kon kal mei ro min ti le ni min pui ra u i doctor lo ma se nursing khoi mei ro u ser ko na kan kal chuan no te le nu hi an thi to ang ka ti ni chu chozong tlan ani box se chuanin nang ma ni nurse hawin in thia mang min pui top ro no te lai shuital po i min tron sakra u ka ti ta ni chu cha clear to mi puite he thi na hian zoram min dengin min tina em maya PF Lallawmkimi torna hi kan tor puya
tin he thi na chung changa a soi du nei te engemaw comment du nei te kan omani chuan comment section a khan kan ngai dan te kan lo hnu chha don nia khati zong kha tun tumatan chuan ani e